ruthi bung khatna rorel tu te chuan rawan re lain heti hiania chumi rama chuan tramalo tla a tin Bethlehem Juda mi pakhat Moab rama omturin ama le anupui le afapa te pahni nen ankala chumi ming chu Elimeleka ania anupui ming chu Naomi ania afapa te pahni a ming chu Maaluna le Kiliona Bethlehem Juda Efrat mi anni Moab rama chuan ankala chuta chuan an tarenga tin Elimeleka Naomi pasal chu athia ama le afapa te pahni chau anita a tin Moab ram meichia nupuya anneya apakhata ming chu Orpi ania apakhata ming chu Ruthi ani chuta chuan kumsome molai an oma tin Maaluna le Kiliona chu an thita ve ve a ti chuan chu meichia chu afa te pahni le pasal chuan an thi santa a chuti chuan amotinen chuan Moab ramata chu hole turin an thowa lalpan eitur pe in amite chu akandante Moab ramatanga alosia tawangin ti chuan a omna ta chu amote pahni nen chuan an chuaka Judai rama hole turin an kalta a tin Naomi chuan amote pahni hena chuan innu inlam ve ve hole turin kalro khai mithi chungle kachunga inti ang hian lalpa chuan in chunga ngil nei takin ti vero se lalpa chuan in pahni in pasalte ina khosakna in ton theinan khongei cheuro se atia ti chuan afopa tin ochwa mevin an chapta chiam maya tin a hnena kankal lawang ichi te hnena I hona chuan kantel ve zokang antia tin Naomi chuan ka fanu te u hole zokro u enga nge ka hnena chuan in kalve te lulang le in pasal tur fapa kapai le theido nemni ka fanu te u hole ula kalro u khai pasal han nei turin ka upalu tuk to sia tin ka bei ala sei renge ti maila zanina mai po hian pasal nein fapa te po nei maila an puitlin thlangin inom do nem niang pasal lovin inom ren do nem niang nikong love a ka fanu te u nangma ni awang hian kalunga ina azwal kai zo kani lalpa kutsu kachunga atlata ni hi atia tin an o chwain an chaple ta chia maya tin Orpi chuan api chu afopa Ruthi ero chuan avon tlata tin ani chuan ngai te imo puinu chu achi te hnen le apathian hnen lama chuan akir le ta a nangpo imo puinu umin hove to o atia tin Ruthi chuan nangma then tur le nangma zuilova hole tur chuan mithem lo sham sham ro ikalna pianga kakalanga iriana pianga karya kanga ichi te chu kachi te anni anga ipathian chu kapathian ani ang ithi na pianga chuan kathianga chuta chuan miphum ve mai turani nangle ke hi thina chaplo chuan thil dangina min thendon chuan lalpan ati ti in mitimai sela chu aina sapo in atia chuti chuan ahnena kalatum tatti alosia chuan angoi santa a ti chuan Bethlehem thlengin an kaldun ta a tin heti hiania Bethlehem an thlen chuan akhwain an phutamur maya meicha te chuan hei Naomi kha ni mo antia ani chuan an hnena Naomi minti su marai minti zokro u engkim ti theya chuan lungchia thlak takin minti tasia muk takin kaswaka lalpa chuan kutbengin mishwai hong le ani lalpa chuan kachunga alungni lo na tilanga engkim ti theya chuan miti shi omte shereng si in engatinge Naomi minlati cheuni le atia chuti chuan Naomi chu alo kira amonu Moab mi Ruthi nen Moab ramatang chuan an lo kirani barley sengtan te lain Bethlehem chu an thlengani